Kan counter kha uluk deuhin vil ila, a duty te pawh khan kan department chan kan sasuah laia kha a Diakkawn zawhah Presbyterian hmain Kohhran kan leader te hnenah khanin Christmas rawn inzawm ruai zung zung ila, kan duty leader hreh ten dawn mek a hei hnaia kan fatu te hnenah tunah hian hian an lo dar thum report ve leh a, an in rawn dah zel dawn a ni. Minute sawmpangai la ri lo a tihian ruai kan ṭhen tan der tawh a ni. Sangni leh 22 Christmas ruai Diakkawn Presbyterian Kohhran ten ṭhen mek a ni tunah hian. Ui mum mum khawp mai. Thawh ve tur a ni lo a ni. Arsa leh sangha hi tel lo te kan awm chuan main counter ah hian kan siam a, main counter. Kum 2024 Christmas ruai theh tura lo kal zawng zawng te huan leh tlei taka in theh theih nan Christmas Committee chuan duhsak nasa ber kan la chu a. Aw. Christmas ruai hei kan kil tan a, Kohhran mipui te Christmas ruai bialtu zawng zawng te ei leh phur taka kil turin duhsakna sang ber kan hlan cheu a. Ruai kil zo lo zawng zawng kha a ruai nan lung zin hetah Garage ah inchhuak zel ang a, tichuanin inchhuan hnuah India Department ten ei dan a pui te, chawi dan pui te lo awm dawn cheu a ni. Bawngsa leh vawksa ei thei lo tan Tunriat kawngah hian a bikin an siam a, kum 70 chung lam leh Diakkawn Presbyterian Kohhran 2022 Christmas ruai a ṭheh mek a ni. Tunah hian hei hi kan ruai ṭhehna hmun hi Diamond Jubilee Hall a ni a tihian kawt lamah khian an dawh mek zel bawk a helaiah hian a dawh zo khan rawn lut a ruai an ṭheh zel bawk a ni. An awmna hnuaiah pawh hian Sunday School Hall Sunday School Department hrang hrang awmna kha a awm a chutah pawh chuan eh hetianga ruai ṭheh hi an awm ve zel bawk a ni. Patu ve mi an rua. Enge an sa te kha tui em? Ai puar thei dawn em? Bar te che lian em bar te khumo oi khat ala lian lo la bar lo bar Chawnawi kha chawnawi kha hetah garage ah kan phei anga a tawpah khan chawnawi dahna kuang lian zet kan siam a ni. Chawnawi kha. Mahni thleng ken chhuah zel tur a ni. Helam hi kum upa lampang kum sawmsarih chin chung lam ruai theh ve na a ni a hei laih laih mai. Nge nang Chiatpa khawi department ah nge awm a? Kei chu all round development. Aw all round development maw? In hnuaiah i chhuk ang a maw garage tawpah khan i phei ang. A ni leh sa. Eng ang nge in talh le ran in talh ang chi a kha. Bawng pahnih kan talh a, kan bawng talh hi a misa zawng zawng nen chuan kg zali zanga a chhuak a. A ti a sa tha pangngai hi kg thum sawmriat. Vawk kan vawk a hei a tam mai ni mai a sawisel pawh ni lo a ti tam mai hei. Kan fai bawk si. A lawm awm e. Arsa leh sangha bik. Lisa hi lo ho ruai thehna. Counter a ni a helaiah hian hei tleirawl rualin an lo vil ve a ni hei an ei laih laih mai a helam hi chu biakin tual tual zawl hnuai garage a ni a tunah hian helamah pawh hian engemaw zat in ruai an hreh mek a ruai hreh tur an la lo kal mek zel bawk a vawiinah hian Biakkawn Presbyterian Kohhran Sangni leh 22 Christmas ruai hreh mek a ni a. Enge a tui em? Ei puar em? Sabe lam viltu te nia hei bawngsa te leh alu kan kawi vegetable kan tih ang chi te an ni hian an lo vil a ni hneh takin. Aw hei saruh lian pawh mai lo kal tawh a pu Musa enge tun tum ruai theh kan inbuatsaihna vel chuan aw lam buaipuitu an leader a nia hei a chau hle aw a chau hle a enge eitur an siam e alu te vaipadeng te iskut chhum te dal kan te. A lo awm hle mai. Hniang hnar taka mipui lamin an hreh theih kan beisei a ni. Hei pawh an lo awm e. Hei pi eng i salad leh limbu lam an buaipui a nge ni mipuiin ruai thehtu ten an duh hmel viau em? An duh ve bawk a ni. Aw a kal viau. Kal ve khawp mai. Aw a lo awm e. Phei chu an in chak khawp mai a tui an ti. Aw a lo awm lutuk e. Patu thei a kan awm te kan lawm. Zah ni 20 te kan dai kai dawn nge dawn lo pawh kan hre si lo va. Aw. Chuvang chuan tun tum zah ni 22 patu kan ti ve te hi kan lawm hle a ni. Aw le a lo awm e. Counter-ah main counter-ah hian fapa counter-ah hian vai pahnih kha a phal lam tlat mai a, Vets department lam ten a lo awm a nih chuan rawn dah tha hun a lo awm hle ang. Ruai ṭheh tur an la rawn kal mek zel a engemaw zatin tuna in ruai an ṭheh mek a Sangni leh 22 Christmas zet chu ruai ṭheh pawh kan ṭhahnem hle mai Kohhran mipui te pawhin an hlut a ei leh in tur siamtu fatu te pawhin an chanvo an hneh em em a tihian covid hripui len hnua a huho a ruai tih tak zet a kan hreh leh na hmasa ber kha a ni a Kohhran mipui pawh an hlut khawp mai a nuam viau e. Aw pi chhuangi pawh rawn vawi lap lap mai. Upa bi zet a a bul hi a awm a hei aw eng nge ni han sawi duh te nei aw aw ramthar atangin an lo haw bawk a aw he upa hma huapa te ramthar atangin rawn haw ruai chhe turin an lo beisei nghal a ni. Diakkawn Kohhran Diakkawn Presbyterian Kohhran Sanghnih leh 22 Christmas ruai hreh mek a ni a hei tunah hian helai biakin tualah hian counter siam a ni a helaia dawh zo hi Diamond Jubilee Hall lamah ruai ṭheh turin lut thla zel a. Biakin Hulhliap biakin tlak lam sirah hian kum upa lam kum 70 chin chung lam ruai thehna a awm a tin khi lama chung lamah te khian sa ei thei lo a tiang te khanin an theh bawk a vawiinah hian Christmas ruai theh mup mup a ni a hei lo la kal zel a ruai theh tur pawh ruai theh pawh kan thahnem viau mai a lawmawm khawp mai ruai theh tur an la rawn kal zel a ni hei la thahnem viau zel dawn e. Dawh ve lovin rawn kal tlang tur a ni. Main counter ah khan chaw dawr ve lovin rawn kal tlat. Kum thar ah chuan counter li pawh ti ila khaw nuam deuhin a serve tu tana kal na tur plan pawh a tawp.